Awle hei tun tumah chuanin video chi hrang hrang kan react leng a, Hawngzali Sawmli ah Henry-a chhungte khanin an in leh an veng din thar an chhuahsan tih te kha a awm a tichuanin hei FB lamah hianin video viral pakhat a awm a, Siaha lamah kan mara unau nu chu kawl Burma mi kawl in a vawtlu in a hnute a khawih tih thawm thang vel te pawh a awm a, chungte chu kan rawn react a, hmasa berin hei Henry-a te chungchang kha kan han chhiar hmasa leh phawt ange. Hei bengvarna hianin ah Henry-a chhungten an in leh an veng an chhuahsan thu an rawn post a, kan han chhiar ange. Bengvarna chhuahsan Dinthar veng khawtlang hruaitute hnen atanga thudawn danin tukin ni 11 thlali 2025 dar thum vel khan heroin hawng zali 40 kaihhnawih a man Henry Chhundeng Dinthar veng Aizawl chhungte chuan an in an chhuahsan tiin hei thu leh hla an rawn nei a. Engpawh ni sela veng chhung mipui an lungawi lova kan ngaihdan kha comment lamah sawi ve ang aw. Tichuanin hei Ngaizel a lungtlaina a delh hlum kha sorkarin nuaih liin an ral tiin zalen lamin an rawn post a kan han chhiar leh lawk ange. Ngaizel lungtlaina delh hlum sorkarin nuaih liin ral. Zalen April ni 11 2025 DMNR Minister Professor Lalnilawma chuan April ni 10 2025 ni ngania Ngaizel lung leitlain a delh hlum Lalbiakdika chu sorkar atanga ralna nuaih liin ralna a nei a, South Tree bialtu mla Vaneisangi tlauin ralna hi a hlan. Minister hi a ngaizial lungtlain a delh hliam Lalfakawmi kum 30 chu tuna an enkawlna hmun ZMCNH ah kal chilin a kan nghal bawk a ni. Minister hi Additional DC PC Zonuntluangin a tawiawm a ni, a ti a, hei kan sorkar te an che rang thin khawp a, lawmawm khawp mai. Tichuanin hei Siaha a thingtlang khaw pakhatah kan Mizo unau kawl mi ni ngei Burma mi in thingfak a hlapin a zahmawh rawng kaiin a chhaih buai a, an hriat loh laia an phone te khawihin a serh thla te a lo la a. Engpawh ni sela Mister Wheelchair an thu chiang tak a rawn chhuah hi in ngaithla ho phawt teh ang. In zavaiin chibai leh vek ule. Chakhei khua Siaha District-a nu pakhat chu Kawl Burma mi nia hriat mi pakhatin thingfaka vuaiin a hnute khawih sak niin social media lamah a rawn vai ral a. He pa hi raltlan a nih leh nih lo pawh a la hriat lo a ni. Amah hi Zohnahthlak a ni lo nia hriat a ni a. He thil thleng chungchanga thil thlen dan chiang zawk kan hriat theih nan Chakhei MTP Assistant Chakhei MTP Assistant Secretary kan biakna tunah i lo ngaithla ang. Ka lawmawm hle mai. Hun tha tak mai min lo siam sak avangin i chungah ka lawm lutuk e aw ka pu. Awle. Kan lo hriat danin vawiin April ni 11 2025 hian inkhua Chakheiah Kha mi thil thleng chungchang kha i hriat ang ang min hrilh thei ang em? Aw aw, keimah ka hriat dan leh tukin zinga a hmunah pawh ka va kal a maw? Aw. Kei hi MTP Sub Headquarter ah Assistant Secretary Secretary ka ni a. Aw. Chuan ka thiante nen kan hria a, thil awm dan kha zingah min rawn phone chiah khan kan chhuk thla nghal a. Misualin chutianga thil ti a hmeichhe zawng inchhunga lut kha kan hre miah lo a, nu pakhat kha thingfakin a rawn vua maw? Aw. Chumi chanchin kan hriat veleh kan chhuk thla nghal a chuan kan kan veng thlang lamah leilet awmna hmunah kan tla kei leh ka thian pali vel khan kan chhuk thla nghal ta a, a tlanna tur kan rinna ah khan chuan kan thian dang te ho zawng zawng khu chu ah an rinna ah khan an rawn zawng chawp vek an rawn chhuk thla vek a chuan kan rawn chho leh maw? Aw. Chumi hnuah nizana a awmna sawla nizan lamah eng nge hmeichhia te i saw lamah A thlen in te an nei ang chutiang mihring chu va zawt teh u ka ti a, MTP Finance Secretary ka va tir chhuak a, ani a va phei chiah khan a rawn let leh a, nizanah nu pakhat te pawh a ti mu miah lo a tih khan a rawn sawi a, min lo hrilh a maw? Aw. Chumi veleh a ni leh thei teng kan ti a, hmeichhia chu kan ko leh a, an in chu lo kal a, mahse thian thenawm te inah khan rawn awm a, hmeichhia kha an pa hi lui ah a riak daih a, thingzaiin chuan Keini kan va phei ve leh hmeichhia kha kan ko a, nizanah engtin nge a rawn a rawn kal ni ka ti a, aw a rawn kal e, ka mahse kan hre miah lo a, kan mobile mobile kha an inah an pa awm lo vang khan mobile khi chu a en dah reng a, mahse a mobile kha an laksak a, hmeichhia chuan a aw a nupui chuan engmah hre miah lo maw? Aw. Chuan ama mobile an mut veng vek vang khan engmah hre loin engtin nge a deuh nge mawni ama Suzu te kha thla a la a chuan an mobile kha dah sak leh daih a tikhan a chhuak a chhuak daih a chuan nu an nu khan a rawn har chiah khan Thlahrangin kawng a hawng a, kawngka kawngka ri a hriat veleh a fate a kai tho a, an tlan an tlan an tlan thla a, thenawm te inah thlahrangin thlahrang a awm niang a va ti a, chu tang chuan tikhan an awm tawp tawh a, chuan chu a mipa zawk chu zing tawngtai Darnga leh chuan ve bawr velah khan a rawn chhuak leh a, kan veng nu nu pakhat tuibur zuk tir tur khan a chhuk thla leh a, chutah chuan a ruk ten a zui thla leh a chu misual pa chuan a zui thla leh a maw? Chutah khan lui kawrah thing fakin vawithum Vawi thum vel a vuak hnuah khan hmeichhia khan a tlan thla daih a, a thiante awmna bulah chuan mipa chu a rawn chho leh a, inah khan tikhan a lo awm leh tawp a, kan hre miah lo a. Mahse sawta zan lamah in a luhnaah a thlalak te kha kan lo hmu ta a ni. Ama mobile ni lo vang khan maw. Chuan a thlalak tang khan a sazu leh a sazu thla lak lai khan a kut zungpui hi a ti hi a var a var dang deuh a. Chu chu Kawtah khan a rawn ding a, ni pawh kha Saike 125 an tih ah khan thil kha a rawn tawn mek a, kan hmuh chiah khan kan dah eh kal tawh suh kan ti a tikhan kan man a, a thlalak te kan hmu a, ka ni lo an ti char char a mahse a hnuah chuan a kekawr kekawr bul te pawh englo jeans kha chungah a ha a, a hnuaiah kekawr bul pakhat a ha leh a, khami a rawng zawng zawng te khan kan en kha chuan amah vek kha lo ni ta maw? That deuhin i sawi luh chuan kan that mai ang che kan ti kan ti chiah khan a lo sawi a, engmah ka inhre lo a, a lo ti leh a, eng nge tinge hriat loh chuan tahin a rawn kal theih kan ti a, ka hre lo ka rawn kal chu ni mai te vel kha a rawn ti mai mai a, chuan a hnuah a ni leh hmeichhia zingah khan eng nge tinge nu khutah amah chauhin ka a va chhuk kha i hmu a, eng nge tinge i zui thla ami kan ti a, zui thla e. A ti a, eng ti nge i vuak kan ti a, ka hre miah lo khaw vawi engzat nge i vuak kan tih khan vawi thum a ti a, a vuak na pawh chu vawi thum chiah kha a ni ve a lo dik leh vek tho. Mahse khatianga a lo ti tak si chuan keini kan member te ho zawng zawng kha sawisak kha an tum ta a ni, chuan keini kha inchhungah kan awmpui ta a. Chuan Tuipang Police kha kan be nghal a, an ni pawh rang deuhin an lo chho a. Mahse Police te ho an lo a chang chuan kawngka te hi an rawn khawng a tikhan ka keini leh keini khan ka innek deuh a, mahse a hnuah Police chu an rawn chho dawn, an rawn luh dawnah chiah khan kawngka kha kawngka kha an lo Nam tha daih a, khatah mi pahnih pathum khan kawngka kawngkhar kha kan duty a, mahse chuti chung pawh chuan an kan dang thei tawh lo a, an rawn pawt thla daih a maw. An na vak lo a ni pawh a van chu a van nei chu ni mai, na vak lovin tikhan police te ho khan an la thla daih a, tikhan an rawn tlanpui daih tui tui pang lamah. Aw, chu chet dan chu a va ngeiawm ve aw. A ngeiawm tak ni. Ami a awm dan leh a chet dan vel hi engtia ti tu eng eng ang mi nge tih pawh kan hrethiam lo keini pawh. Umm. Ani chuanin ka pu ka lo zawt leh cheng a, amah hi nangmahni chakhei chakhei khua nge khaw dang nge? Khaw dang Burma lam mi nia maw? Aw. Umm anni hi an khua hming chu Khihra an ti a, Khi eh Khihra a nia maw an khua hming hi. Chuan amah hming hi Te Te Aung an ti leh a, kum 24 a. A pa hming hi Masipo Masipo a ti a maw? Aw. Chuan a nu hming hi Edi a ti leh a, ani hi Khisa a nia. Chuan a thian a thian pakhat nen an rawn kal a, a thian zawk hi chu Hnaring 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 an ti an ti mi kha Hnaring kha a nia. Mahse hetah eng engeti nge hriat dan kan ti a, an nupui an nupui hi englo nuṭa ve nuṭa an lo nia khatah khatanga lo inhriat mi kha nia ni kha. Umm ka nih chuanin min dat lam mi deuh tihna ni maw? Min dat nge ni aw khi hra pawh khi hra pawh hi kei pawh ka hre chiang vak lo maw? Aw. Kei ni kan awmna chang chuan a hlat hmel. Ani chuan engtia rawn kal nge ni reng reng inkhua khanin? A rawn ral tlan nge ni a rawn zin nge nge hna a rawn thawk? Ai nizanah khan dar hnih bawr velah khan an rawn thleng a, he lam Siata lam tang hian an rawn thleng a maw? Aw. Saike a pat te vel hian an rawn zuar a, an pahnih chuan. Aw. Chuan khan an rawn kal char char khawchhung lamah kha chuan tikhan sai pat te saike pat in duam an lo ti vel a tikhan an phei char char a kawng siasi kawng tawp na hnai kawng in pathum na a tawp na pathum na ni mai chu chutah chuan an va riak phei a. Ani chuanin a vuak hmeichhia kha enge a dinhmun ngaihtuam te ni em? Aw a ni pawh hi a lu ah a vuak hnuah khan englo damdawiin an tlanpui a, mahse nachhawkna te an rawn Jackson a Saiha lamah an lo refer daih a maw? Aw. Chu chu in a rawn thlen pawh kha a lu chu nal tuk kha a rawn ti mai a, chuan luak pawh a luak deuh reng an ti a, tlai lamah pawh khan keini kha eh tlai lamah chuan ka hmu tawh chuang lo maw zing eh Ar 12 bawr velah kha chuan a lal luak reng an ti a hmeichhia kha. Ani tak chu a kawng i tlak hle mai. Ani chuanin i a khawih chu a khawih lem lo tina ni maw mipa chuan pawngsual a ang te khan an sawi deuh a social media ah khan. Umm pawngsual chu a pawngsual eh khami a vuak hnute kha zuk khawih nghal a hmeichhia sawi dan kha chu. Kan hliam pui nghal a tia chu chu tang chuan an englo hmeichhia kha a tlan thla nghal daih a tlan thla nghal hman a. Aw. Mahse khami a vuak hnuah khatiang a han ti leh mai kha enge amah hi a misual pa ber hi Matt damdawi tuna tunlai a lar em em Matt hi a a hmang deuh nge mawni ka ti a awm dan vel maw a chet vel dan ngaihtuah chuan. A nih chuanin ral tlan a ni leh ni lo pawh hriat lo ni maw? Umm ral tlan a ni leh ni lo pawh kan hre chiang lo. E mahse kan venga awm ho chuan ni lo hrim hrim ta a. Aw e police in rawn la vat lo salang chuanin in khaw tha lai khan in sawi sa hrep dawn ni maw? Aw police keini kha police lama report lo ilang englo ani hi chu a dam a dam chhuak lo ang khata inchhungah kan awmpui lai pawh khan a ngaihna an awm lo thalai ho khu maw an thinrim dan kha a nasa tawh lutuk a. Ani tak chu. Ani chuan zana a va luhna in pakhat a, a va luhna hmeichhia te kha a khawih ang nge khawih lem lo? Khawih lem lo, an mobile te chu a lak sak a, chuan a thla a lak zawh hnuah ama suzu te kha thla la a, chumi hnuah an mobile kha dah sak a dah sak leh daih maw? Aw, ani tak chu. Hei social media social media lamah a darh nasa em em a, i Burma ral tlan tih ang te khanin an rawn sawi leh ta a, chhan chu tunlaiah ral tlan huatna te hi a lian tawh em em a, chuvang chuanin eng nge thil thlen dan chiang zawk hre turin hei nangmah kan rawn bia che a ni a, hetianga thudik mipui ten an lo hriat theih nana inkawmna hun tha tak mai min lo siam sak hi a lawmawm tak zet zet a. YMA, YLA, MTP leh DC lam te pawh hetianga social media ih kan hman tangkai deuh deuh thiam hi pawimawh hle in ka hria a. Tichuanin enge ka pu a tawp nan inkhua thil thleng chungchangah han sawi belh duh te i nei chuan min sawi sak la tichuan kan duh tawk lo ania. Umm awle keini pawh MTP South Headquarter atang hian press release siam kan tum tawh kan tum mek a tunah hian. Aw. He hetianga kan vengah thil thleng tawh lo tur leh lo thleng leh pah ni pawh a a thlen leh pah chuan keini pawh he police lama report kher kher tawh lovin a tul ang ang a a tul dan ang ang hmalak hmalak kha kan tum tawh mai ni chu chhan chu keini pawh hi border border hnai deuh a awm kha kan nia maw hetiang kan inti deuh tawh lo chuan zual palh ang tih kha kan hlau ve deuh a press release pawh rei lo te hnuah naktuk tlai lamah pawh kan rawn siam chhuak tawh mai thei ni. Aw inkhua hi Siaha district rawh a. Siaha district aw. Siaha atangin kilometer engzat vel nge? Siaha atang chuan kilometer ah kawngpui hi hmun hnih lamah hmun hnihin a rawn tan tlang a maw? Aw. Chhuarlung lam Chhuarlung lam tang hian KM 20 72 nia, Tuipang lam tang hian KM 120. Ani chuan ka pu khan zawt leh lawk cheng a, I inkhua rawn kalpui a thianpa zawk teh kha engtin nge tunah inkhua a lawm nge? Umm, chhuak ri lo turin kan ti a maw? Chhan chu ama hepa a thianpa police ho an rawn an rawn la daih tawh si a, khi lamah a chhungte in an biak theih dan tur te leh thil eng emaw vel hetah tifel tur te an nei dawn a, chumi vang chuan la chhuak rih suh aw kan ti a, ani pawh la awm rih. Kawmna hun tha tak mai min lo siam sak avangin i chungah ka lawm lutuk e aw ka pu. Awle awle kei pawh le. Aw. Aw tikhanin thu chiang chu kan hre thei ta a, hei a buaithlak khawp mai, kawl ho bik hi chu i i dim lo ang u maw kha an rawn sawi vek tawh, police te awm lo phei se kut thlak mai pawh an hreh bik lo a ni, engpawh ni sela hei hetiang te hi kan tunlai dinhmun a ni ta a, mitin i fimkhur thar leh ngu tiin kan inchah duh a ni, awle duh tawk leh phawt ang.